Hello, arte epoxy resin te atui fal tan khan thulo mom deuh ron sei ka duwa Christmas special discount kan ti a ron zir du tan khan an fee khatlom te in kan phal sakani chumo nakum March thla a tan thei tur khan fee hi pakhat tan hianin cheng sing thum chau ani dona chuan tuna hian seat som thum kan honga chi seat som pariat ala oma chu March thla khan firon pe masa sa iron in register masa sa kha kanin ko khom le anga ti chuan car khat chung kanin zirtir don ti na ni chu o chuan sha thiam lo amo engamo umpu khan kanin backup zui zel thei do na lifetime in a question and answer khang ang ho kha access in nei don ti na ni chu kum nei nan khoi don panin ron phone nga khatyang khan kanin en pui zel lang ti nan chu o anwai number kan handa hian sha chang tu tan min lo bedon ya chuanin pakhat le poimo deuh chu na nei sa tan kha chuan apply lo kha apply lo kha thave a chan chu chanpual kha kanin sem ve hi ngai ka ti thina mere thei zok kan la tam em meya khang a khan tang takte chung ko chom nan te na din chwa pui da tan te na an man du chuan ti awanga epoxy hi phal zirtir phal le ikal hawang u ti kha kan ni ve wang khan a hna nei kha chuan hna nei lo te kha in kian thiamila ti te kha kanon soitel ni sela hei khovela changkang chho zela thil tha tam takaron lut zela ala lut chau don bukanga pathian zara khanga khanin tuna lo sir masate intan kina van nei na ala ni lutuk ve ni chumo ron thang chak ang renga resin ha business hi khawang khan ti thei atam si a nge made in Mizoram ti kha kan chwa veang ti te kha kan ril ro ani ve to wang khan ho u changtlakin ril fel tak puin zir ho tlang ila ichang hawila ti chuan la the chwa veang u myang tam chung rei lo te a khwal zin rama teima khan chwa phot chelila ti chuan han chenok nokila han sutlang to le han boy nokila thon thungai nom te alo ni le to china khang ang ka tan khan nge kan ron in pe ve to ta sa o ti chuan ti tiang ron ho ve to ta sa in ti ho ang u le ti kha a om ve ni chu mi som thum rol velin kan han zir chuan anwang do no to kanya ka ti china business te hi apathian tho hi ka ti china a chan chu rim takin kan thoga kan tanga thai to kan han chu a chuanin kan han siam chuak zawa kan han siam chuak theya thei na kan nei ani ti po kan in shat ngai mya lo kha ti khan pathian khan in thei na tam ta kham shing te hian lo phum ru na sa sia chung chu in hai chwa ton sakha kan ngai be to ni chu ani lova sete na hian chuanin ramlak dan hi alo sheveya enge thei lawang thei ve tur ani lawang kha mi te kan ngai to ana te kan chan te kan chung te mang ten te khan min ok be kha tum tla zel ani chu wangin pathian nei tu te hi a eng zo thil hlir mi hi ani nge hi anga ya chan chu enge athim thei law mo thim lam kha chu setana chan pual ani eng lam chu pathian kha ani ve tla to wang khanin tang havila thei nam lo pe kan mu chwa ka pathian kan fakhawa anwa mani anwam thina ni chu pathian fak khamo setana hian enge lo per pathian kan fak chuan keima ni hi enga tan nge min siam ama fak le choi moi turin chumi ama faka choi moi thei tur chuan keima ni po kan tan angai thil kan hlir dan te thlak to angai o ril sel te kan pot angai to a eng zonga thlir mi kan ni te ngai to in te kan ban san te angai a pathian ina chi sang min siam khang ho khat cheng khom thiam thei tur khan in lung rual na te in ngai thlak ton na te in sha thiam na ton na te kha I apoi mo em ani chu wan chanin in u pet lawin ri ro om te soi ve nok thin tur ne hai putlin na zel ani ve wa hian in ti ham in share kho mila ring to te chu enge mu anga thlazarin kan thlogin kan leng le ang ti ni khamon chakna te siam tharin ti ni kha chu wang chuan pathian kan fak thei lo na tur han setana hian in min up pe atuma chu dawlet ve ngama ni e khonge ti ve ngam tor se thiamem chuan khovel hi anwam hei mishing hi chu thiam zong te sha zong tin ang lo vek nei kan nia I sha tang zong kha ka ron she ve don mi alo ba ka sha tang zong po in she don lo khati mei kha kan ni chuan kan shat na te kha in shil ton te in zir tir ton te kha anwam em ta chuan ti khan hei a hlim om ve ni chu mo khawang khanin te han kan loma thi nge lalpa kan lom na chu kan chakna ni a chakanga ya chaktor chan ti tur kan ne ya
positive taka ma zo na sut tlanga pathian ron chung zela ni tin me kan pen te angaya I khang angjong song rel rufele dik tak kan putia lo ngaya khang angjong song te ne na kan tanga ni chon pathian po hianin I enge God helps those who help themselves ati khamia khanin I alo che ve tlat nge china so wang chan pathian factor a min siam na chan thakan ti hlotling thei don thin tin ani so just seten a be thei mi chak lo ni lo tor mi chak ni tor chuanin lawin register te hi dan le dun shai hnuaia felfai taka contract sign na kal thei dan tur angkha tuna hian duan lok te ani to a chu firon pe a ron confirm to a kha chuanin enge I contract amo agreement ang te kha sign tur khanin kan chok chuak chho chan do na chuan in han ti zel na tura te po khang dan felfai taka kalpui kha kan tum ve to ani chu pathian zara hun ve to boka chu wang chuan tun ba ka chance tha hi a lo takin ti tiang I nget taka khang rual kan khom kha chuanin enge I kal ho mai khatiang kha anwam ve ema kan ti a kan ron phal zau ve chho jan ani chu wangin lo buk thoi ula din chwa puina atan tak tak mang du tui tak tak chau I enge lo fight chang mi soft ni lo tan kha poimo lu tu kanya chuanin kan lom lu tu ke le poimo do pakhat chu firon peto te khan I ka WhatsApp a khanin in firon gpay na kha screenshot ula in veng le in ming le in a thei chon resume ang type te enge in lo ti to chin ti te qualification ang te pokhai by the ta te ang pokhan ron ta the ula ti chong kan lo enter zung chawnga message kan thang man lut tok to la chan chu kai ni po ni khat po hi kan lo kan boy char bang hianin ai chan sen lo ve ni chu mo pathian char alom lut to ka in ron inquiry te po in ron tin sa zumin lo sha thiam ve khanga ya kha adu tur kha chuan a thadon hi ni top mai chu wang chana tu tur kha chuanin lo in lo pe yingai lo screenshot na chu tiang chuanin kan lo in enter zung don ya kan lo lut to ke